Midfielder man to leh man tam zual te kan sawi dawn a. Midfielder hi tute nge kan rin luh tur hriatthiam a harna chen a awm ve a. Defender chu a chiang nghal viau a, goalkeeper te pawh chuti tho chu a chiang nghal em em a. Mahse midfielder hi team in an mamawh dan a zir a, forward anga an hman tel zeuh te pawh an awm zel si a. Attacking midfielder kan tih, number ten role play thin tam tak hi mi thenkhat chuan forward huangah rin luh tur an ni e te pawh an ti hial a. Engpawh ni se tun tumah hian transfer market in an position a register milin kan sawi dawn a. Transfer market in defensive midfielder, centre midfielder, winger leh attacking midfielder a tih te chauh chung zinga man tam zual te kan sawi dawn a. An position tih loh, an man zat leh a dang te hi chu BBC in a tarlan vek kan hmang thung dawn a ni. Zinedine Zidane atang hian tan ta ila. Ani hian kum sanghnih pakhatah daih tawh khan Juventus atangin Real Madrid a zawm a, a man hi pound maktaduai 45.8 lai niin a hun lai hian khawvela player man tam ber record hial a siam. Mahse Real hian an tihfuh zia chu tun thleng hian sawi a la bang thei lo va. Real Madrid legend ngaihsan rawn ni ta zelin football a chawlhsan hnu coaching lam a luhchilh hnu thleng pawhin Real tan chuan lunghlu duhawm tak a nih chhunzawm ta zel kha a ni a. Real Madrid in player an lei fuh ber te zingah tun thlengin sawi hmaih a ni ngai lo. Manchester United in Shakhtar Donetsk atanga kum 2018 a Fred an lak luh khan pound maktaduai 47 zet an seng a. Brazilian midfielder Fred hian a man hi a phu em tih lam kan sawi tum ni lo mah se rilruah chuan a riak lian viau mai thei e. Player man tam ve tak chu a ni a, kan topic hian Fred hi a ruh tel ve ngei a ngai. Liverpool in kum 2017 khan kum 22 mi Naby Keita pound maktaduai 48 in an lei a, a chet that leh that lo lam ai mah chuan Liverpool ah hian a che hman meuh lo tih chu amah sawi zui dan a ni a, inhliam reng rengin hun a hmang a, transfer sum sen tamna ni mah sela transfer fuh tak tih tur a ni lo mai thei. Jorginho pawh hi Chelsea in kum 2018 khan kum 26 mi a nih laiin pound maktaduai 50 zetin an lei a, Napoli a amah hmang thiam em em tu Sarri an a lak luh kha niin beisei a phak em tih chu ngaihdan insual thei tak a ni mai thei. Engpawh ni se, pound maktaduai 50 chin hnuai lam te hi kan han sawi kai ve lo thei lo a, an man hi a tam avang hian tun thlengin anni ho hi midfielder man tam pawlah an la lang phak tlat a ni. Kaka, Brazilian attacking midfielder ropui fak lo em em thin, thiam si chak bawk si, tan awm tak thin hian AC Milan atanga Real Madrid a pan khan Spanish club hian Kaka manah sum an seng tam khawp mai. Kum 2009 khan Real Madrid hian nipui transfer laiin pound maktaduai 56 zetin an la lut a. A hun lai hian kum 21 a Real Madrid in Zinedine Zidane an leina man pound maktaduai 45.8 world record fee kha khumin Kaka hian khawvela player man tam ber record thar a siam hial a ni. Heti lai hian Kaka hi kum 27 mi niin AC Milan atangin Spain ah hian a insawn a. A vang lai tak kum engemaw zat tha taka la inkhel thei tura ngaih a nihna hian a man zat hi a tisang lo thei lo a, a quality san zia erawh sawi nawn a ngai awm lo ve. Player tlem te, FIFA World Cup, Champions League leh Ballon d'Or award chawi vek thei zinga mi a nihna hian a thiam zia a ti chiang viau. Real Madrid ah hian a chet danah beisei a phak em tih erawh mimal ngaihdan a inang lo thei viau mai thei a. Engpawh ni se Kaka hi tun thleng hian khawvela midfielder man tam ber pawl zingah a la tel zel thei a ni. Chelsea in USA star Christian Pulisic Borussia Dortmund atanga an lak luh khan Blues hian pound maktaduai 58 zet an seng a. Mahse beisei ang chuan a talna zui lem rih lova. Kum 20 mi lek a nih laia top star zinga tel pound maktaduai 58 zet man club lian tam tak awh rawn hi tunah chuan a boruak a tla hniam tih theih a ni a. Chelsea in an leina zata hral leh tur hi chuan a chet that thar ve leh deuh a ngai tawh awm e. A man kha a to lo mah mah nge a to hran lova a insiam rem thei lo mai zawk ngaihdan a inang vek lo mai thei e. Manchester United in Real Madrid atanga Angel Di Maria an lei khan pound maktaduai 59.7 zet an seng a. A hun laia British record fee tling phak khawpa player man tam a ni. Amaherawh chu United ah hian a cham rei lo hle a, beisei a phak loh avanga selna pawh a tam hle a nih kha. Mahse United hian Palm Maktaduai 59 point pasarih zet sengin an lei laklawh tawh si a, tun thleng hian khawvela midfielder man tam ber pawlah a la lang phak ta zel a nih hi. Manchester City thiampui pa Kevin De Bruyne pawh hi a tlawm teh chiam lo. Manchester City hi German club Wolfsburg atang khan a zawm a, a manah Palm Maktaduai 55 City hian an seng. Angel Di Maria man Palm Maktaduai 59 point pasarih tih lova British club transfer man nei tam ber record hial a hun lai hian a siam phak a. Hetih lai kum 2015 nipui lai hian KDB hi Kum 24 mi chauh la niin a vanglai a hmang tan dawn chauh a. Chelsea-ah beisei anga a par chhuah theih loh hnuin Wolfsburg lamah a hming a chher zui hle a. Season tam tak pawh cham hman ta loin English club hausa insiam lian mek Manchester City khan an la lut ta a ni a. Manchester City club chanchina transfer fuh ber te zingah sawi hmaih a ni tawh lovang. KDB kher hi chu a fuh ve chiang a ni. Kum 2020 nipui lai khan Juventus atangin Barcelona in Pjanic kha pan maktaduai 54 point pakua in an lei a, a manah khan pek belh theih tur pan maktaduai nga awm telin a vaiin Pjanic man hi pan maktaduai 59 point pakua zet a tling thei hial kha a ni a. Hetih lai hian kum 30 mi a ni tawh leh nghal a, mahse Barca hian an iai lo. Juventus hian Barca atangin Arthur Melo an lei ve bawk a. Player inthleng anga sawi an nih rualin an inthleng dan ki hi a dang ve deuh. Barca hian transfer pangai angin Pjanic hi Juventus atangin an lei a, Juventus hian Melo hi Barca atangin an lei ve thung a, an sum sen zat erawh a inang lo. Hei hi lo lei ula, kha kha kan lo lei ve thung ang, tia inremna siam nen a danglam lova. Inthleng tia sawi thin an nih rualin an inthleng dan ki hi a dang hret a, inthleng an ni chiah lo tih theihna lai te pawh a awm awm e. An man pawh hi a tam dun ngang a ni, tun thlengin a man tam pawlah an la lang ta zel. Kum 2017 khan transfer sawi zui hat thlengin khawchhak sum a len nasat zual laiin Chelsea midfielder Oscar khan Chinese club Shanghai a zawm a nih kha. Khami tum khan Oscar a man hi pound maktaduai 60 zet a ni a, a tam hle. Chinese transfer record fee hial niin China football ah nghawng pawh a nei lian hle a nih kha. Mahse sum um tia sawi zui a ni a, a larna kawngah erawh a hnung tawlh a, sum leh pai ang zawng chuan a hlawk hle thung awm e. A man hi a lo tam em a, kan topic ah hian a bet tel ve lo thei lo. Thomas Lemar-a'n AS Monaco atanga Atletico Madrid a pan tum pawh khan transfer fee-ah Atletico Madrid hi an inseng tam viau a nih kha. Kum 28 a ni a, hetih laia kum 22 mi France international winger thang duang leh langsar em em mai Thomas Lemar kha a khelh mekna AS Monaco khan a man an chhiar tam hle a. Club lian tak takin hel mah sela a khelhna club lamin a man an chhiar chu club tam zawk chuan an ngam meuh lo. Chutiang karah chuan Spanish club insiam len zual tuma tan la mek Atletico Madrid chuan kum 2018 nipui laiin pound maktaduai 60 zet sengin an la lut a. Beisei ang he hu erawh chuan a che fuh lo tih chu mi nawlpui sawi zui dan a ni. Spurs hian kum 2019 a an lak luh Ndombele kha a manah pound maktaduai 53 point pariat an seng a. Spurs ah hian kum 2025 thleng contract neiin tunah hian loan in Italian club Napoli ah a khel mek a. Loan a hun a hman zawhah hian Spurs ah hian a kir leh ngei a ngai dawn. Ndombele hi Spurs a a kir leh hunah inremna an dah in a ken tel a man pun theihna hi an tawng bua a nih chuan Ndombele man hi pound maktaduai 62 point pariat a tling thei dawn a. He Spurs player man tam hi midfielder man tam ber huangah a tel lo thei lo. Manchester City in Atletico Madrid atanga kum 2019 a Rodri an lak luh khan City hian transfer fee ah pound maktaduai 62 point pariat zet an seng a. A hun lai hian a to mah mah ti te pawh an awm nuk a nih kha. Kha tih lai khan kum 23 mi chauh a la ni a. Tunah hian thlir let ta ila. City khan an leina man kha to kan ti hlawm em tih chu a chhut theih var var tawhin a rinawm. He Spanish midfielder hi a nghet hle a, Pep-a game-ah City tan a tangkaiin hmun lailum a chang ta zel chu a ni a. Ani pawh hi midfielder man tam zual zingah hmaih theih a ni lo. Manchester United in kum 2020 khan Portuguese midfielder Bruno Fernandes an la lut a nih kha. Khami tum khan United hian pound maktaduai 47 an seng a, mahse an inremna ah khan pek belh theih tur pound maktaduai eng emaw zat la awmin a vaiin Bruno a man hi pound maktaduai 67.7 hial a tling thei a. Chuvangin tun thleng hian midfielder man tam pawl zingah a la tel a. United erawh chuan an tangkaipui zia ngaihtuahin a man hi a to ti kan awm mang lo mai thei e. Midfielder hmuhnawm tak a ni chho nghal kha a ni a. Tunhnaiah tlemin a tlahniam ve deuh em tiin sawi a ni ve ta chauh a. Transfer tha tak zingah erawh a tel tih theih a ni awm e. Manchester United vek hian Real Madrid atangin Casemiro an lei khan kumin nipui lai mai kha a ni a. Pound maktaduai 70 zet an seng. He Brazilian defensive midfielder tha zet mai hi kum 30 mi ni tawh mah sela hetiang zat zet sum seng hian United hian an la lei ngam cheu mai a. Engemaw hmuh chu an nei tih loh rual a ni lo. Casemiro hian United ah hian hmasawnna lian tham a thlen em tih hre tur erawh chuan hun a la kal deuh a ngai awm e. Kum 30 tlin hnuah pawh khawvela midfielder man nei tam ber te zingah a la invawrh phak zak mai hi Casemiro nep loh zia tilang chiangtu a ni awm e. James Rodriguez, he Colombian midfielder hian AS Monaco atanga Real Madrid a zawm khan Spanish club lian hian pound maktaduai 71 zet an seng a. Gareth Bale, Cristiano Ronaldo leh Luis Suarez te tih loha khawvela player man to ber a ni phak hial. Rodriguez hian FIFA World Cup-ah a hming a chher em avangin European club lian te chuan an inchuhna hle a. A tawpah Spanish club ropui Real Madrid hian chang tain beiseina sang tak nen heti hun laia kum 23 mi FIFA World Cup nei zawh hlima Golden Boot dawngtu ni bawk hi an la lut kha a ni a. Beisei erawh a phak ta chiah lo tih theih niin Real pawh hian an kawl zui rei lem lova, loan te in an chhuah tir ta vel a nih kha. Tun thleng hian he Colombian midfielder hi khawvela midfielder man tam ber pawl a la ni reng a, a man kha a lo tlem lo khawp mai. Kai Havertz a man pawh hi turu ve tak a ni. Chelsea in Bayer Leverkusen atangin kum 2020 nipui lai khan pound maktaduai 71 zet sengin an la lut a. A thiam zia leh theihna san zia chu a khelhna hmasa German club ah khan khawvelin a hmu chiang hle. Attacking midfielder ni chungin match 180 atangin goal 36 a khung bakah assist tum 25 lai Bayer Leverkusen tan a nei hman a. Heti lai hian kum 21 mi chauh la ni mah se Chelsea in player an lak luh tawh zawng zawnga man tam ber dawttu a ni phak hial a. Kepa Arrizabalaga chauh tluk lo a nei. Tunah erawh Chelsea player lei man tam zualah Lukaku te pawhin Havertz hi an rawn khum leh tawh a. Amah erawh chu midfielder ah Havertz aia man tam hi an tlem hle. Khawvelah midfielder man tam ber pawl a la ni ta zel a. He huangah hian hun engemaw chen a la awm a rinawm. Arsenal in ren thin zia kha, mahse player man tlawm te te an lei reng bik lo. Arsenal hian kum 2019 khan Nicolas Pepe lei nan pound maktaduai 72 zet an seng. Heti laia kum 24 mi Pepe hi a khelna hmasa ah a chet that em avangin club lian tam takin an chuhpuina karah Arsenal hian an club chanchina player an lei man tam ber ni turin an la lut hmiah kha a ni a. Gunners tan hian match 120 khel tawhin goal 27 a khung bakah assist 21 a nei a. Beisei a phak hlei thei lo avangin London club lian hian an player lei an player lei tawh zawng zawnga man tam bera hi loan in an chhuah tir mek a ni. Pepe hi tun thlengin player man tam zual zingah a la lang phak zel a. A man hi a phu ti an awm mang tawh der lo. Manchester United in kum 2021 a Borussia Dortmund atanga Jadon Sancho an lak luh khan a mana English club ropui hian pound maktaduai 73 zet an seng. He English winger hian German lama a form erawh England ah hian a phak lo hle tih chu kan pawm tlangin a rinawm a. Mahse kum 21 lek a nih laia pound maktaduai 73 man zet ni thei hi a man atang ringawt pawh hian a theihna san zia a chiang viau a. United ah hian rawn par chhuak thar leh turin hun a la nei tha tawk a ngai a ni. Sancho hi khawvela midfielder man tam ber te huanga a tel phak a, a man a phu kan ti hlawm emaw chu. Frenkie de Jong, he Dutch midfielder thiam zet mai hi Ajax ah khan khawvelin a fak mawlh mawlh a ni ber a. A thiam lutuk leh inrin tawkna nei tha lutuk kha hmuh hmaih rual a ni lo. A theihna hi Spanish club lian Barcelona chuan an hmuh hmaih lo va, kum 2019 khan kum 21 mi chauh a nih laiin pound maktaduai 65 in Ajax atang hian an la lut a nih kha. A manah hian pek belh theih tur pound maktaduai kua point panga awm telin a vaiin a man hi pound maktaduai 74.5 lai tling thei a ni a, a turu hle. Mahse Barca ah hian club beisei a pha lo a ni chek ang chu. A boruak a nghing chho hma hle a. A chhuahsan har lo mai thei a ni. Arthur Melo, tuna Liverpool in loan-a an haw tak mek, hliam avanga inlan thei loa awm, Brazilian midfielder hi Juventus-in Barcelona atangin an player neihsa Pjanic nen an inthlengpui te pawh a tih theih kan tih kha. Juventus hian an midfielder Barca hnenah an hralh rualin Barca atangin Melo heti laia kum 23 mi hi pound maktaduai 66 in an la lut ve nghal a. Melo manah hian pek belh theih tur pound maktaduai kua point pakhat dah telin a vaiin Melo manah hian Juventus hian pound maktaduai 75 point pakhat an seng thei dawn a. Chutiang khawpa transfer fee man tam chuan inremna Barca leh Juventus hian an nei a ni. Mahse, Turin club-ah hian a inbeng bel fuh hlei thei meuh lo. Beisei a phak thei meuh lova, tunah phei chuan Liverpool in loan-in an haw a. Mahse, hun rei tak inkhel thei lo turin a inhliam mek. A tluang lo chho vel vek tih mai turin a zin kawng hi a fuh lo chho ta hle. Real Madrid in kum in nipui transfer laia France rawlthar tha zet mai Aurelien Tchouameni an lak luh khan Real hian Kum 22 mi manah hian pound maktaduai 68.3 an seng a. Tchouameni khelhna hlui Monaco nen an inremna ah chuan France rawlthar man hi pek belh theih tur pound maktaduai 17 an la dah tel a. Hetiang a nih takah chuan he France midfielder thang duang zet manah hian Real Madrid hian pound maktaduai 85.3 lai an seng thei dawn tihna a ni. A man hi tam ve tawk tak chu a ni. Tchouameni hi English club Liverpool khan inremna an neihpui thuak hman niin report thenkhat chuan an tarlang a nih kha. Mahse a man hi Reds hian an ngam pum hlum lo deuh niin sawi a ni a, English Premier League-a player hmuh chak awm pawl tak chu a ni awm e. Kum 2013 khan Real Madrid-in Tottenham atangin Wales player tha mi Gareth Bale an la lut a nih kha. Bale-a position hi transfer market-in right winger tiin a chhinchhiah avangin kan topic-ah a tel thei a, kan tel ang. Kum 2013 khan Real khan pound maktaduai 85.3 zet Bale lak luh nan hian an seng a, khawvela player man tam ber record a siam. Real-ah hian Kum 2013 atangin 2022 thleng a cham a, hetih chhung hian inelna hrang hrangah match 158 khelin goal 600 a khung bakah assist 67 a nei hman a, hlawhtlinna pawh a chang hnem hman hle. Real hi inelna a khelhpuiah a champion kimpui hman vek. A hun laia khawvela man to ber hi tunah a record khumtu awm tawh mah sela, player man tam ber huangah a la chuang vang a ni. Paul Pogba a lo lang ve leh a, he midfielder langsar zet, theihna nei sang zet, ram tan par chhuak a, club tan a hun tam zawkah par chhuak zo leh si lo hi. Juventus-ah a cham chhung zawngin khawvelah a ni aia tha an awm bik lo tih theih khawpin a khel chhuak a. Mahse English club Manchester United-in pound maktaduai 84 zet senga Khawvela player man tam ber ni tura kum 2016 an lak luh hnuah beisei a phak thei tawh lova. Kum 2016 khan kum 23 mi chauh a nih laiin United-ah hian a kir a, a vanglai a hmang tan dawn chauhah ngaih ni mah sela United-ah hian a zu zi ral thak a ni ber. Khelh that a nei ve leh zeuh thin tih lohah chuan sawiselna a tawk nasa hle a, amah a hmuh kan beisei thin United-ah hian kan hmuh loh laiin An ram France tan erawh a theihna san zia kan hmu leh fo si a, a chhan an inrin chhiak luih luih thin a nih kha. Jack Grealish pawh hi a man a tam khawp mai, Manchester City in Aston Villa ui chung chung an lei chhuah khan kum 25 mi chauh a la ni a, kum 2021 nipui laiin pound maktaduai za zet sengin an lei chhuak a nih kha. Kha kha British record inleina man tam ber a ni phak hial a. Mahse Villa angin City-ah hian a khel tam tawk thei lo va, squad a chhah bawk si nen hmun nghet chan a harsa niin a lang a. Mahse hlawhtlinna erawh a hmaa a chan phah ngai loh a chang ta nual. Engpawh ni se City-in Grealish an leina pound maktaduai za hi khawvela midfielder inleina man tam ber pawl a la ni reng e. Kum 2017 khan Barcelona-in pound maktaduai za 35.5 zet sengin Borussia Dortmund atangin right winger. Ousmane Dembele an la lut a nih kha. Barca khan a tirah pound maktaduai 96.8 pein pek belh theih tur nen a man zat hi pound maktaduai 135.5 a ni a, a man hi tam ve ṭelh ṭawlh tak chu a ni. He French winger Dembele hian hliam avangin khelmualah hun a hmang tam tawk thei lo va, beisei phak tur pawhin han chet ṭhatna hun a nei tam tak tak lo tih theih a ni. Mahse, a theihna san zia chu turu tak a ni a, tun hnai chhoah inkhel tam ve leh thei ta deuhin chet pawh a che tha zui ve leh ta viau. Khawvela midfielder man tam ber te zinga mi langsar leh em em chu Coutinho hi a ni. Liverpool tan a ropui zia, a khel a hmuhnawm bik zia leh a thiam zia chu sawi nawn a ngai lo pui tak a ni tawp. Tichuan Barcelona in kum 2018 khan thlasik transfer laiin pound maktaduai 42 zetin an la lut a. An inremna hi pound maktaduai 42 ni mah sela, a tira Barca in an pek erawh pound maktaduai 500 a ni a. Chumi hnuah a bak zawng hi inremna an neih angin an kalpui kha a ni a. Hetih laia kum 25 mi a vanglai hmang tan mek hian British record hial siamin British transfer chanchina player man tam ber record a ni a. Liverpool khan pound maktaduai 8.5 lekin Inter Milan atangin an lei a, lep tha tak an ni. Coutinho hian Barca ah beisei a phak loh zia chu vawiin thlengin khawvela transfer fuh lo langsar zual zingah a lan phah ta a ni a, Aston Villa in man tam lo tein an lei zui hial a nih kha. Real Madrid hausak zia leh sum neih zia chu khawvel hian a hai lo. Chutiang karah chuan Real Madrid in an club chanchina player an lak luh man tam ber ni turin kum 2019 khan Chelsea atangin left winger, attacking midfielder anga kan hriat zui tak Eden Hazard, Belgian playmaker hi an la lut a. Real Madrid hian pound maktaduai 150 man tling thei turin an lei a ni. An inlei danah hian BBC in a tarlan danah chuan Real hian a tirah pound maktaduai 89 an pe phawt a, hei bakah hian pek belh theih tur dah telin Real Madrid hian Chelsea hnenah hian pound maktaduai 60 dang an pek belh theih dan tur a awm a. Hetih laia kum 28 mi Hazard a manah hian pound maktaduai 89 an inpek hnuah Blues hian an inremna ang chuan bonus awm neuh neuh atangin hlawkna an tel zui zel dawn tihna a ni ber awm e. Hazard a man hi a tam ve khawp mai. Mahse a hun laia a form en chuan a phu titu an kat nuk kha a ni a. Beisei ang he hu erawh a ni zui ta lem lova. Neymar, Brazilian forward tia hriat hi left winger tia register a ni a. Neymar hi kum 2017 khan a maka maka tam sum sengin France club hausa PSG khan Barcelona atangin an lei chhuak kha a ni a. Paris club hian pound maktaduai 200 zet sengin an lei. He thu buatsaih lai thleng hian Neymar aia player man to hi an la awm leh lova. Chuti khawp chuan tunlai football khawvel sum tamna ah hian Brazilian player chuan vawr Neymar a transfer fee hi a tam u chuak bik hle a. A thiam em avanga lei ngam an ni ve bawk tih erawh hre tel ta ila. Thiam lo se heti zat zatin an lei dawn lo. Amaherawh chu player te hi an man a tam pauh leh an lakah beisei a lian thin a. Neymar a lakah pawh hian beisei a sang hle. He Brazilian ball thiam tak mai hi team game khel lo ber te zingah sawi thin a ni thung a. Engtin pawn sawi thin lo ni mah sela Paris club ah hian beisei ang ngeiin a che tha kan ti dawn nge a che tha lo kan ti dawn ni. Mimal ngaihdan a inang lo mai thei. Tuna player kan sawi zawng zawng te hi han ngaihtuah let vang vang ila. Thenkhat chuan player thenkhat hi forward kan ti a ni mai thei a. Thenkhat hi kan topic pawna awm tura ngaih kan nei te pawh a ni mai thei. Amaherawh chu a tir lamah kan sawi tawh ang khan midfielder han tih ringawt hian a ken tel a tam a. A bikin attacking midfielder hi forward anga sawi tel an ni fo hian a ti buai zual a. Chuvangin inhnialna a tam loh zawk nan player position hi transfer market registration kan hmang kan tih kha.